voina hian dar voini ni som ni pakua nia aida thum le chan very to a chuaka tum che lawa mai ro chu bike hi kilometer zanga som ni paruk chiak Atlanta mai ro chu coolant hi zo tlat minimum mai na tlem to a kangaya thalawa agent lam ka bia rongkal potla kan lo check don nia antia coolant check turing kan kalanga kilometer zanga vela coolant minimum mai tlem mai kha chu ni phunga ni chia lo dewa chu wang chuan coolant kan check anga danga hi chu kilometer sang khat or 45 days tini wang khan anla ni lo ve ve wangin check ngai lo turangai la coolant check kan check anga vaga hi chu check main voi khat right Mizoram mar lama katla nei phot turangai la chuan bike review unscripted kan nei yang enga tenge kan tranang o bike eng wang KTM ka than KTM hi ka ona rate khop maya sang ni som pani akhana ni ka siam aron luta Mizoram duk braided cable ti te upside down ti te WP Apex ron mangal thap mai ni hey bike lama kan lo tui ve ate tiang technology lama ot me ama se zero line mai kan lania kan zir chuak che PAG kan ti tran don mo engwak ma kha kan la nei ke ni nei rualen lowa ne kan family background ate chuti han nei mai the ni lowa kha chu nakin kan soi pelanga ka othei me ni chuan KTM chu tik chuan local zela chan chin chu KIA Shevek in niang anga chuan a local zela BS4 tia BS6 te porong kal zela amai ro chu KTM bike leve thei din muna kan han din chho meu kha chuan kan kum te po kum som thum te lo kai chowa kanin manage ve theng kan tia kham kum som thum lai han kai ta ka te chuan duk te han khal TRC te kha ke niang khal rual kha ani ta chi alowa amoi po kan moi pui to chi alo du ve le mai la chu wang chuan ot le mai la ka lei thei chin in kan ngai chi alowa chuan sang ni som pakua KTM adventure ron chuak ka bengkha la verlu tu lo adventure lam tu lo nan ka otho nan ka la chu til tu lo mai ro chu Mizoram kongte han che chho zela adventure bike ona kha tam ve reu mai Himalayan ten lo lar chowa chu wang chuan sang ni som ni pan ni lo kai kha chuan KTM 250 le 390 hemi 2022 edition khan nal ka ti khop maya a color hi chu wang chuan hi chu tuak ve tang ila ke ni nei thei ve to kan in ka sia kan tia adventure bike ka khan research kan nei ani ka trong hi a mak reu mai theya hei a chik pet hi a tai khop maya helmet hi ka voi khat khum na nia ka helmet le hi chu wang chuan a tai lek lek ka trong kama po effect do mai the chuan chu ni ta ni chuan adventure bike chu enge ka leyang ti kha ni ta ni a omsa chu Himalayan na tha ni a thalu tuk overall ta phe chuan na tluk om lowang a mero chu Himalayan 450 ron chuak do na tuna omsa hi enge a to mai don ti kha chiang rang ta ni na kumai mo ron chuak kan kumina chuan an calendar nei to Royal Enfield thowa an dalo vai na ron chuak to lo tu ra kan nga ya chuan Himalayan 2 off the book ani ta ni chuan ESD adventure le scrambler ron chuaka ot khop a that mail ka te paper ot chu kan chi alowe ot kan ti dona a that mail khom mai ro chu review kan ne na 95% well review chuan an soi sel ta vek mai ni chuan ESD adventure chu no ani le ta chuan a omsa chu Expulse ho le impulse ho lui te pon yang chuan ani ta mai ro chu overall lu tu kan ni commuter ke ma tan enge di tin han khala tan chuan ka ei ve dewa e di tang tlang dewa sein 150cc ni boka ka bike ma sa 150cc ni 150cc na po thei chin kha ka riat ve wangin ka ei ve deuh hlekani chuan enge dang CB200X ron om le chuan CB200X chu a khal pon do ma khal te pokan khal china
มาเซก็สวยเซลนะจูอัปเปอร์วาร์ดเลมตาอะฮอร์เน็ตอิงจินมังฮอร์เน็ตเองคอสเมติกเดี๋ยวเล็กกันเนี่ยเลมจูน่าซัสเพนชั่นเทปอนรอนทักนางเงินดังลำหน้าตั้มเหล่าตาเนี่ยจูวางจวนริลรัวโอมาจวน KTM Adventure 390 or 250คันนี่ตานี่อามา KTM โลโอโตเนนอันนี้จู่ๆก็อันนัลโปนัลก็ตีอ่ะทินโลโอโตนะคะโลเล็กที่ไทยแล้ววะจู่วันจงกันหันทางอันนี้จวนสวยไม่กันเอ็ม Adventure Bike อ่ะเนี่ยเองเรา Suzuki V-Strom ค่ะก็เรามากเว้ยนี่อันลอนซอนที่เขาเขียนนี่แม้เราจู่สเปคสารนชัวก็120 mm travel suspension ก็ดาวงาลเวกอดังเขาจู่ก็เอ็นโตโลtravel suspension 120 mm มันนี่จวนกงเชียโฟกัสบอร์ดออกมาอุณสะดอนที่เขาหลังเร่งไม่นี่จู่วังจวนก็โน่งาลตัวปนี่มิโซรามันโลนเสกจวนก็เอ็นเท่าว่ามาเสริลรัวขันเลยตุ้มนะครับขัดมาตัวเราเนี่ยซูซูกิจู่มันตัวเวทเขาเสียมัน 2.4 lakhs สังเวลนี่ตัดเล่มจวนหลักเสียตังจู่เตียงการขัดเตียงสเปคสันนี่ขัดจู่ก็ดาวงาลเวกันนี่จู่วังจวน KTM บักฮะดูทันตูร์กันนี่แล้วว่าติน Royal Enfield จู่สวยต่างกันนะทารอนจู่โดนบักกังไงนะฟักละวันแบรนด์นี่อัชลุตุกะไม่รอจู่แบรนด์ไงนะจงเตลโอมาจู่วังจวนโอจงตักมาอยากฮะเลยกันตุ้มเวตาเชียนแต่จู่ก็โจตามีน advice สับเบอร์จู่กันเวกันนี่แต่พอทุ่มมีอสุโอทีนี่จู่วังจวนทุ่มมีแล้วจู่ฮาร์ไม่เทียทุ่มเราเวรอจู่กันตุ้มังจวนกันหันติตากันหันเลยตาlong story short in จวนเองเบสยาพายกันติดโดนมาสับเบระจวนอลุกซะจวนก็ดูทุสามแต่จวนเทโลนางอินนี่อันนั้นก็ติดคบมายา390ค่ะเลยก็หันเอ็มเดียวว่าไม่รอจูโชว์รูมละมินกันจัดเล่นเทหุ่นกันเชลล์อันที่250สกแล้วผมเท่าว่าติน390จูบักโลเอ็นเช็คคบมาอย่างอันสวยเซลนะใช่ไหมไม่เสียเชียนเต้ดูกในเต้ดูก390ในเต้เลยไบค์เงี้ยมันโตเดี๋ยวในคันเชียนเต้เมลเชียนเต้เราอมฟูรักันโจตาmaintenance 250ฟูกัติโจกันเราติดเจลตินรีวิวกันพอว่า delivery เวลา250ดูโตกันที่จวน250ค่ะง่ายเราอมซานี่พวกกันละตาจู่กันลากด่านจู่อันนี้ตาจวนลูกสาวแต่มาชิมช่วยจวนมวยก็ติดคบมายก็ดูคบโลนะสวยโดนไม่ดูเงี้ยมาฮีอันนั้นก็ที่ก็เลยที่น่าคอนทราสต์พวกอารมณ์หลังมวยคบมาตินมวยเรานี่เราเสียให้อันเราเอ็นดูนี่ให้ที่ยังก็เราตักเลยเงี้ยที่ที่เราอมเชี่ยเรานี่ไม่เท่า2022 edition ที่ Adventure KTM Adventure ในจู่เวงเฮียนปัจจุบัน390กับมุชีนะassam registration เวอันนี้ก็เสียกับเชียงไม่รู้ว่าบ้ากับจู่ YouTube ละมาแต่พอกันเราหัวกันเราลานตัวเช่นไม่รู้จู่ว่างอันนี้ก็เรื่องคนไล่กับไปนั่นดูคบมาอันนั้นที่ไงมากันที่ก็แค่เทียมเชี่ยเราว่าเองจงพอกันนี่เสียroad presence เนี่ยนี่ส่วนเตี้ยหันทุบพอเฮียนเคลมจงกันหลังสร้างเดี๋ยวว่ากงให้กันหมู่ถุยเดี๋ยวเล็กกะลุงโอยคบมาตินมาเฮียซีดไฮที่855 mmเนี่ยเคลมจวนสร้างละมันเนี่ยเพย์คกชัวโดนเฮียนทราฟิกจามก็กลโดนจงกับเพย์คกหน่วยสร้างเดี๋ยวเล็กกับปุ่นชีนะอันวิจะทักแรงคบมาให้กับบุญนะหลังเทียมก็เสร็จแล้วให้ฮิจูเพย์คกหน่วยอย่างเดียวมาtraffic jam tan pui nan chon traffic lo ne chu tiang chu ne asang khop mai ni lenga traffic jam tan pui tan pe chon chi vak lo wa chuan chu ni ta ka review thiam vak don lo ne ka du kha karon so yang chu amai ro chu 250 ta ka he khaltur adventure test ride tu rom lo wa kan student a 250 du nei hi oma ka khal china apo war ka be se chu phalu tu lo wa se KTM chu high ref engine ania khal thiam ngai te khan lo ti wang khan ka ngai thatak chong ko om le ri chuan kan chian pa kan department kan thopui tho hian CB chian red R ani mo ni kha khal deu te khan ya ni vel ka chu nileng deu tho hang ka khal saka apo war delivery thakop maya hey hi ka han
la le chia kha chu ka khal thiam lo tre ba kha tiang tur khan ka ngai a thar ti BHP vel ve si kha chu wan chuan adang zongai chuan a that veu rualin apo war delivery roi chu thiam ve chu nga in ka ria ke pon kala zir me ka ni chuan apo war delivery chu ti tel hei 4000 rpm noi a pe chuan tang lei thei lo kan in na tanga chodon a point zo lo trep te nei thin ani chu ni ta a chuan adang le a ba kai chuan soi sel no ka ka nei lo wa khal kha zir mai tur ania soi sel fa kai chuan ani na se sa le tho ka ania mai ro chu power delivery te kha chu ka zir nga yanga chuan chu ba ka chuan petrol he ni kala khal thiam lo wangai ka sel wa kal de ya tanga kar kha chung khan kilometer zali vel ka tlan mana a kar kha chama che khan petrol sang ni zaruk som nga man ka seng man ani mara tu sang ni zaruk som nga man kha ka tlan tina ni lawa sang ni zaruk som nga minus tanki full ani chu omjia chu kalak do chu ani in tanki full in ka thuna chuan a kar le ni lina vela tanki full in ka thun le a chuan a chamchia kar khatna khan tanki full in ka thun le a chu ta chuan cheng sang ni zaruk som nga ka seng mana petrol chu a he ve khom mai amai ro chu soita khan tu ila jang kho chu a lir ka tla na ka khal thiam tok lo wang ani mai theya chu a petrol e dan chu ania chu TMM chu e to lo turangai la chuan ama thim chima hian ka soi sel ve deuh le ka chu he adventure bike tura ti ania amai ro chu handin che hian a handlebar hi aniam trepa handlebar riser o 1 inch fel chu nei la atok ka ringa chuan a food pack a hi a malama tlemina on thata khal chuan a nuam tok chia dinero chuan tlemin a angle deuh hlek in kan ding ani chu tia han dina han thu chuan a angle hi a food rest he hei ti hian tlemin malama on that ta ni chu dik chia ta amai ro chu din che chuan tiang gi la kha nuam bera adventure set hi on nei thina a le mai tur hi chu oma foreign vela mai ro chu food pack rangot sang thum vela ne ane tu ke te lo kan ding rang chong lawa chu anita a aba ka hi chuan han soi sel na le han review mai tur ka she chia lo ani chuan hey content ang ji dong ten tiang kan tia kan han ti ve a mai ro chu a views lampang tur ai ma chuan right twitter de right nuam ti chi kan ya ka chak bo ka chumi chu ka le chan berania chuan twitter de right nuam han tia hanang lo dong khan GoPro te kha kan lo en ve kan lo ot zia kan le ni tamai tu rin ai tak chuan hei han record chu alo ol phian le nga la enge ni kan a chho se lang em ka he thiam che lo wa a chil mm lo tura chuan en ngai la chumi ve la tan chuan kan han ti ve de mai ni chuan a review chu ava toy em chuan a seat a comfortable empty a chuan zona ka dona chuan a ru an ti tlang puya site mero chu kho chunga tlana tol ti tinan chu na ruwa mache mani atlonga side lo ro ta kan bokala a ha dam khop mai ni leng deuh thoin kan tlana nia enge a seat ruwa kha alo nuamin alo ha dam zo kani chu a seat ruwa kha apoi ka ti vak lo ge chuan commuter tan chuan a thazo king ka ria chu hey 6 gear ate ka lo lut vela selawin 6 gear lu chi ni lo 6 gear man na hi wang lu tu timing a reason chu wan chuan 6 gear lo pun atlan thei mai kan tlan je lo khala hi pam de rok ati kha kan soi tang khan ala ngai wangin ka in sip na skop mai ga ipon chuan kan thiam chho ve je langa khal te po turangai toilet tin a carbohydrate thi 177 kilogram ning ka ria bike zang tak chu ni lawa a rit ve khop mai a on pala ni lo lama on chuan thuk mai te po olanga chu adventure bike khaldan te chu kazir ve ze thowa yange arem chanda ngen kan ti chho ve zel turangai te la chuan parking a apa hi lian de leka scooty te bike dang han len na mai thina hang kan leng talowa kanor son zeu fo ani parking na da don he scooty pani pang na kan mamo chu ti la kan to de wanga mai ro chu
scooty ang chi ho te bike dang pakhata han len mai nai chu kan ling ve ta chia lo a malam hi a tot zel chu parking a har sat na ka to po ni lo thil om dan phung ve ni a har sat na po ni chia lo ani chu dang po na kina kan soi jeng unscripted khan ya soi ta ang khan thiat kim khan har khopa chuan kan soi le zo zo hola ma po kan soi mai de po kan soi le mai theni helai vel hi KTM showroom khan tia KTM showroom om na poi ka hredawa chu man jong khoya nge moni om ne helai chu ni to en ka hreda lai kan dang kan phone chinang ma ni bike servicing om na po kan thria don lo chu pa khu lai ha zo ka lo le nia lal boy petrol pambula ane mele kal zel patang liền không khóc mà petrol đi vang khóc mà cái cả lâu là lốc lâu ạ mà anh đi ạ vang độ vàng đôn mà chiếc han chuan cái sắt nó cần này là tụi rằng ai đó thui tất cả nó tụi phúc cần xe là hơi hi nè mẹ anh tan luôn tao niam khop mai he ne adin gil phe chuan minimum line claim dai kilometer zanga vel che la hlana an nei le nei lo en don ani chuan ani ang mai te o chuan mo englo hi hetiang ho hian a sprocket malamain 50 na mang tero 15 ti 40 na man chuan thlang ai nom to lo ni mo hemi edison hi tlemi na nal deuh hleka khami kulan khachu mani na nei pon a thun mei thein lo me motul mod man exact ru nge ngai lo mo han lo mom si ve a servicing le hu da hey chu o servicing kara tlem po khan mani lo en mai kha thani he a KTM ang lo a bike khan kho chu nga tlan na sathian akal chakin ga riamo ani mai thei ne a le kalom lu tu ke lan chou thia mang chu ma on fel khop mai a man ngai le min lo thun sang mai a khoi teng e ka hong ti khani ta ni electric rota ho ta ila e khai atlan mua chuan a zo lo ti na khoi lo e ka hong o hela mai ho tong petrol lak tum le ran ni kan ma mo veri lo lo chu kan van nei hle mai ka in tlar ve da no tlar pe lo om le mai yang kala dai tho
kan hol le anga servicing a KTM servicing an soi sel thin na chu parts an nei em nei lo em ti kha ni thin ta ni an nei lo thin an tiam an in hial na bera tir ka zo po info bikes group ka zo ta a fel chu fel an tia engemaw parts nei lo veli boi thla kan ti thin na tu na po kana fel chu fel khop mai a parts ro chu engine coolant po kan nei mo te khan ti mai mai parts nei lo lama chuan ngai that thak lu tu lo mai thaya me ro chu soi ta ang khan pathian zara tluk lo te tumila tluk lo hi chuan adang hi chu aftermarket te lo om zela iti dan hi om mai zela tluk pal hian a poi thina tluk lo ram tum tur ni chuan kha petrol la khan lo tam khom mai petrol hi mamo miau chuan lak anga ya ani mai chu ti rual ro chuan kan petrol lak kan ti dan hi chu fu chia lo mo hi ka ti thina mamo lem lo pon awana wanga la kha kher kan tum thina hei ke po a petrol la heya thui tak mi tlan pui don lo a chiang reng second gear ate kan lu le va khal thiam lo thin ban fuel range pe chu 140 km ani tuna hian hei he dik ang reng khop maya kho chunga chuan ma ka te to apo chuan thui tak tlan thei bik lo amai ro chu lalawing ka lo om thei ani khatiang chiak han ti ve mai tur ania kan panic ba china la kher ngai lo po khan lak khram kan duwa enge galon nen kan han tia hei chu fu ber lo in ka sia amai ro chu mi mamo ain ti mi wa lak du meu chuan ke di lo wa social thei khan ni lo wa la du ni maya amai ro chu hetm hian panic lo wila kan mamo tok te ang la zeli la chuan kan har sana tam taka hi chu kan suki angin karing kan har sana tam taka hi ke mani in siam hi ni ve wangin helai hi chuan in zirna tur po kan nei in ka sia amai ro chu ka ngai ve dan noi kan ya tu ma kha convince po karing chuang lawa an ki zel kha karinga sumi ni wang chuan ke ro chuan kal la lawanga kar le lama kala chawa se các thứ ruộng ta chú hey du này hin tấm khom mày anh mà đi thọ chuan lấy với cái này lâu tí chiang rằng anh tiếng nghe anh pha tên lấy thầy lấy hi cái chuyện cái anh hậu sáng út hiang cái rinh chuyện cái này đây là tú năng din hồn nãy thế chuan pha bốc cái này lâu anh mới rồi chú cái pha tên expenditure tour này sẽ cái lấy cái rinh lâu official liền pha ngay tập bọn này là cái afford cái rinh lâu cái chung có in brought up dan han en chuan kan chung ko in kai hruaina kan in san selen na ngai to chuan hetiang a bike man chu a manageable ani a manage the ani amai ro chu hetiang petrol he lu duk bike hi chu ke an tho chu huna ba kan le ka ring che lo fa te po pathian zar la lo nei vela two wheeler ka le lo wang thi tingot thei lo wa nakina transportation te po ai nang lo wa le kha all samzo na om ve the ani fa te chumi chu ka leng ka le long han tingo thi tlang wa lai soi ngo thei khan ni lowa amai ro chu he tiang thei chu petrol hele enge expenditure sang he chu tho chuan nei ve e kan i lo chuan in lei sakchi apo ka ngai che lo amai ro chu bi fa te hau sak je hi kan lo khelo po ni theya ke ma ni na kan riat phak china kan lo te po ni ve theya kan lo ho sa via wan yang ka ring fa te du ti te han lei pap pap thei ho kha chu anh lộn thêm mắt lộn lộn thêm video này cái ring đeo cái ní sum thọ chúa trong chúa ngày tuổi về chip pon thì chưa là vậy chan mà riêng mà hiền hỏi là
li le we do na ri nai kan ma azia khop mai kan ding lamang hian sky high kau men ka sia che he a hemi te dor hi lar khop maya engen ti te pok a kim lowa tin bike chaina R15 MT ti hovel te pokha tam khop maya ma ro kan bike chaina chi ho lo tin bike hi chei em pok atum lowa hemi ya across guard ang chi te fox slider ti chi ho hi chu khak vua bel te chu ka otlu tu kan ni ka duwa ma ro chu tu na vua vek thele ni lowa tin a then ka cha ho po lo le theng thei lowa chu pang chu e khalai kha nge tiang customize ang chi cosmetics du tan chuan pana fu mai the ananga pon om thawang exhaust ho po hin kan bike exhaust hi nal ka ti lo khop ma in mo the mo ma se an thlang od dong khan hey Akropovich te Liovins the hovel original ka ot ve khop ma an bike tan hen original om ka thelo mania 390 tanan siam chu ka hmuwa 390 adventure tan ai nang abu thei thawang an sa tàu đều是的 original 后就 Liovins 了 Akropovich 后就个我về đâu chú ni mấy chuan customize na enge dang a chuan helaya cross guard helaya ron kual he chu kam mo do ning ka sia nge mo pala a tanki repair le ai chuan mo kami ka fu anga chuan hemi Duke ho Duke 390 color TFT hi vuan tam khop maya hemi console a hen anal view rolling signal chiang lo enge ABS not function ting chi thole neu kha warning a pen a san tia ka ot view nangin thil tool ber ne mo ka khalawa chuti rual chuan Duke 390 he Duke 390 ka tizia Adventure 390 headlight ka housing ai nang che in ka ria ka han zo kwal po khan lei turo chuan vu achu ka chak pe khop maya anala a eng zok boka anal chu tu san chuan amalama yen auxiliary lights wona tu medok atangin medok light ho claims ka kabua kaleya sil char tuilian atang veka eng ma ti thailo chuan chumi chu ron thleng se chuan medok ho light te kha kan bu ve tu rangai la chu moina lampangai chuan zan tlan po ngam tur chi ho kha ni kala ti chu hetianga rong chei ti te lovel kha ti chel ka du chu helain teng pet hey thap deuh lek tur ka du khome dina tlana din hian hey anal lu tu ka bike kan chep lei thei lowa off road han tlana han dina chak deuh lek ka tlan du khan hey atola chu teng pet ka otang rea mai ro chu ceramic coating di ta karil ro ma mai teng pet han volela boi thak vek ka lau deuh lek ka chu modification chuan ni china han afro up broken malam hian ha som pot nga manga mokatia ha som panga man chu som pali ka thlang ka tia ha som pali mangan lo ti sia ha som pali man to si chuan thlang na tu kha wang khom maya han chakle sot tu kha a lo e na hian powar tam lu tu lawa chumi tan chuan modification sang deuh he kha chu siam chu ka cha khom maya ECU remap hian hemia alo e na hi khoi thei che chuan ECU remap hi chu ka duanga chuan enge dang le englo rollon brass sprocket ho kha nal ka ti khop ma to vak lo boka na kha chu mit chu la khop mai chu ka o zual an nei chu enge dang ka o zual man ya ka en khale chu bucket list poni lo modifications khoi na tur pon lo han soi tur thalo in kan soi ve me ni chu GPS mount na tur oma GPS chu kan lei lawanga phone han mount nai nan te pot tur angai la chuan teng back cha mek boka
nga hen omanga reksa kanga a the ni boka chu adventure ready to ni ta hai chuan modification chuan khoi go off nen chuan a grip a thak khop maya hemi grip hi ma ha kut long khal chuan sen tu thai eng lo hi bike khal dan ang te le tingin en chen thianga ar tui ke thei to ma dom tu thin ti thin ne handlebar hi ma se khatiang hot kha lo thei lo het ke ne chuan ngit de bo von ni ka lo ching thina bike kan kal thiam tir phei chuan ku ta dur phung zel mai male tiang chi kha kan ne na ro chu tu na chuan ku dur phung lo de min kan kal thiam ve ta na chu hei ka lo von nge de lak von het lo mo kan de kan von het de po von het lo mo de point lo hum na thi lo ol thina chu ta chuan an na trep zela mai ro chu thak tum ne ro chu kan nei lo chuan ka o em mai chu cosmetic ani chu hemi hydraulic clutch le hemi thlang na mo Brembo duplicate tong ka mo lo se first copy hi Jehovah Jireh Auto Works ason ne asset ni sangri changa pe ne ti an asoi nai chong cosmetic san ne ti chu aya thai du lo chon RCB ho siam hi a tha de RCB ho ro chu to khata set khat sangri changa sang ko vel ne le lam ne na pan ni chon to ta de me ne chu ka ke modification si don chuan a clutch cable vel te tha ka ngai hu nei chuan chu ka ti ve do na mo ni o ka ti bak chu han ti em tur ko ngak potang chu modification si don chuan ka o ve de ula kan ni chu helai chho hi mana boya ka phur to a scootin a zo lo wa helai vel taka hen dinga ma se ma ka da wangin ka zuang tha boya chu tu na tli rol to rei to khop me kum ru sare vel liam tong chen ka zuang tha ka nor kai mana boya po khala te kum sare ta chho vel chol ne vel kha ne kan che ma ya lai chho ha scooty chak vak lo chuan tlan chi ni lo tin mania ka tlan chuk le pon ka tlan chuk lai takin ron tlan chho tum zo to lo hi an lo accident a nu le in fur hi ne la bial nu kha fur ne turan la sang phal tlei ro lam pang de ti ai na om si lo wa abula khan no pang panian lo en mai ron no pang thila tlei ro thian mak ka tiang renga an ni ham tang ti ham tang chi si lo lak lo deu khan an lo om ne chu kha lai Mary Mount bula han an kala kan an pui le ta mai po a khalai chho kha ma na taxi no pang asurum pal lo to ma a brake fail ti la o a chuk em awangin a brake fail chu nin ma chuan kalam phal chia to lo school pick ara pe chuan halawa chho zong tlan pe ka chuan khap to chho zong tlan chu ti lu hi nom bak to lo wing ka sia an tlan lu tu tong ai la la he mi rong kal tur hisab ko li ngai thina na ro kwal nai khop mai he po kal ze lang ma ni veng pan na ni boka kan huai ve de lo me lai cha mi ve de chu ni se kan ti da yang chu soi tu khat over lo mai la han la ve ze di lo a soi ai ma chu na khal la de a te sa kha ni ma a ka biang chung lam pang ka se zo a chik pe ta hi aron nek ani dan turang takin a thoka nek na lutuk tila nek na lutuk ni chelo ani dan tura thokha ne ani dan tur taka thowang han aron tral han tong a ko khala zo ka tong a po hi ani do se chil da win garing ABS aron thok zo khate ABS soile ta thini la ABS hi khop maya then hian an du lo te hin ti thina an du lo na chani ka re thiam che lo wa
amai ro chu ABS lo chuang ma sa ho wa kha chu thatlu tuk lo chang hi nei thina mai ro chu ABS hian hei ka accident tur ang mi ka su tre pa ka han thal deu thak tleng tur he min veng fo ma ya amai ro chu a chang chun ABS ka han soi sel na chu kong chede wa kong ko ya lo tlan chak deu hlek chu kan han brake a khan a so ta kha aman tura ka ngai lo man si lo du aya kual zaw te yom thina ni cornering a mid corner a break che lo mai la ni ati er kong sot dewa han kal khan a apply tur han lo apply thin lo wa chuta chuan ABS enge a function na ta kha buai thak lek lek chang hi om thina chu chu a thale lu tu khange ka soi thiam che lo chuta chuan enge mo han in siam rem lo chep hi ka nei thina Mero chu overall 90% a jong ka du zo ka ne ten han brake hi an hei two finger system en tlang pui thi ka manga khaman gala semang lo true le u ani ka mang na sa chuan clutch ai chuan pathum e matai ta hong thina chu two finger system ma ba ba ha nge thal thok chi man na ta wanga thal pop ang chi kha chu ka nei chi alo lo ha lo tang a kan chu ken long de lam chung ni vang chuan ABS chu thai me ni anung ero hi chu off road kal chuan ka off anung off le on chuin ain thlau ve de a hriat ve le tu an thoina chuan chu kan hole ta a kulen po chu ka le ta lem lo zar kot kong traffic jam kha kal pe che lo ani na ngala le thaya bike review toy te kan han ne ya unscripted review kim chang lo deu ani kan soi mai thapok an la soi le zel tur ang ale yêu kan zo ta